nge aw helaia hi Ngarawh hei kan hotu nu hian eng nge lo comment aw hei. Rengpui rawn lang a ka te deuh reng a mahse ka te dawn lo ka te zawk dawn lo kan tawng hmasa nge aw ka sawi vek hnu kha rawn ti ve dawn aw Camera man kan tam tawp ui camera man a rawn thleng a mahse a rawn kal tlai em em a zam thak lo va a rawn hawl nghal ringawt a ka ih eng nge ih gate atangin hei chuan Rengpui a rawn thleng a a tlai pawh duli tho a a a hma pawh duli tho laiah kan lo amen a kan lo receive e unaunu Vanrengpui kan va han lawm thin em ka nute bawihi va han fel thin em aw min lo welcome tha khawp mai a hei. Eng nge ni? Khatia in in entawn kha a rawn chang a chak. Kan in kan in entawn vel kha a lo a lo la leh chhawng ui camera man kan tam tawp. Nia kan kim thap ta. Tikhan i video kha Rengpui pe ve la. LED vawiinah hei hnatlang ropui lutuk kan nei a kan hnatlanna chhan kha eng nge nih bulpui ber kha hi kan president kal mai tur kan ui em em hian han sawi teh se bialah hruaitu min nih san daih dawn bawk sia hei. Vawiinah hian kum thar nia kohhran pumpuina kan ei tur Chhangruai LAD te kutah an dah a, LAD in kan deng a, kan chhum hluah hluah bawk a ni vawiin ni ah hian hei hi naktuk kum thar nia hi kohhran ina chhangruai a kan hman tur a ni e. Chuan he chhang hi run tungin run tung kha kan pulpit hman loh kha kan pe a, chuan run tungin an lawm em em avangin chhang hi min lo pe a ni, kg 20 lai min lo pe a ni tawh tih sawi nan. A va han ropui em aw. He ti lamah hian hnatlangin lo kal tha lutuk a hei kei lah chu ka nute vawiin tlai deuh ah a rawn kal a hei a a inthlahrung map lo min tia hei hei pawh kan hotu nu vek an nih hi indawm bawih em em te pawh hi an hmel pawh a tha hlawm khawp mai aw u Nopuiin a comment dawn. Engtin maw han sawi tha leh teh LED engtin maw aw ti eh thlarau lam hla thleng pawh a aw aw hetah aw kan i duhin a lo pui bawk. Heti lampangah hianin ui ha a van zahthlak zawk ve ka kal tlai bawk sia nan lo thawk nasa tawh lutuk hi kan hotu nu ber ber hei district lama kan hotu nu ka nu Marini pawh chhang chhang a kam pah bawk si lo hawi tho rawh se aw a hmel pawh a tha khawp mai vawiin chu. Hei pawh aw district lama kan hotu nu Lalramchhani Sailo aw Sailo a ni lo Sailo a ni lo tu eng nge a ni hi a aw ral ral teh zawk maw umm led chu phuahchawp kan ching e Lalramchhani Sailo ka va tia ka hre an. Ka tihsual chiang lutuk a ni. Chuanin hei pawh zikpui leiting hmeltha bawk si he kan van chuang hlawm thin em ih local kan hruaitu te an ni hlawm a ni. Matei pawh lo bye bye tho rawh se aw aw kan secretary ni thin a tunah hianin post dangah a awm leh dawn a kan OB ni dawn tho.